Vawiin chu hei rual te kha a sur avang khan inah kan awm a nih chu maw? Alu hi ka siam dawn nih chu hei a hmasa ber khan ka sil a, chuan gas ah te khan ka chhuang a, a ni mai maw? Chuan hei ruah a sur nasa ka rawn ti lang a, a chu hei ka ziah ho hi in lo chhiar ve tawh mai ang a maw? Alu hi chi hrang hrang khan hei siam chhin ve zel ka duh nih chu ka tum ve zel a, hei siam dik loh chang te pawh kan ngah ve thin mahse siam chhin Tum na nana hi chuan hei sia siam dik theih lo awl a nih chu nangni pawhin lo try ve eng emaw tuna ka tih hi a tui em em a a ban a ban a nih chu aw sticky deuh reuh bawk a sticky a nia chuan a taste hi a tui over ka ti mai aw tui ka ti keimah ah chuan ka vawi khat ei chhin na ve tho a nia ka siam a ka vawi khat siam chhin na a nia chuan tuna mite pawh hei ka en tel a a tui khawp mai a Tel tel aiah khan kei chu sesame oil kha ka hmang ta anih chu maw in lo siam ang a hei ti hrang hrang te kha ka siam anih chu pani puri te kha a uin a siam a chuan kan ei bawk a lo tui khawp mai a video hi theih ang tawkin ka rawn ti ang a hei youtube lamah te pawh vlog lampang te pawh ka rawn ti ang a editing te pawh ka rawn inzir chho zel ang a chuanin hetiang khan improve na tam tak kha ka neih belh Ka neih belh ka beisei ve a, ka rawn ti ve mai mai anih chu aw, ka rawn sawi a hei sil tur te hi tam khawp mai a, sil zawh hnuan lehkha ka zir leh a, umm a uin min zir tir a, vawiin tan chuan hei zawng in ti leh rih phawt mai rawh se aw, bye bye vek u le.